Galatia bungthum o Galatia rama mi a teu tunge doi cheu in mit nge ya mu ve ang maya chiang in Krista khen be thu sil in ni kha min sil teu khara win don kha danin zom wa nge chanchin cha in siata in din tak wa chuti ema a in lo ni mo khara wa tan to sin ti sathila in top don em ni in chunga thil thleng zo zai kha engma lo mai em ni om lo tak le phal taka tharau pe chewa in jinga thil mak ti thin tu pathian khan danin zoma wanga ti nge ani chanchin tha in siat in oi tak wangin Abraham chuan pathian ringa thiam changa pom anita tiang khan ani zokasin Abraham fadik takte chu ring tu te hi an ni ti seta cheu tin lekha thu chuan zentel te po rinna wangin pathian chuan thiama chantir don ti alo muloka ti chuan Abraham hnena nangma chuan namtin mal somin anomang tiin chanchin tha chu alo hril diam to ni ti chuan Abrahaman arin anga ring ve apiangin mal som na chu andong ta ani dan zom in nga nana mang te chu an chedong mai ani dan lekha thuwa chuang zong zoma ti vek lo chu an chedong ani ti zia kan sia dan zom wangin pathian ma tu ma thiam chang zo anom lo ti achiang ani rinna wanga thiam chang chu anuang ti an sia dan chuan thupek zom vek tu chu anungang atimaya rinna asoi tel lo thinga khai chu an chedong ani tia zia kang khan Krista chuan kantan an chia chu phurin dan an chelakata min chan chuak ta ti chuan pathianin Abraham mala som na chu zentel tan hena Krista chuan alo thleng ta keini hian kharau pek tiam chu rinna wangin kan no dong ta ani unaw teu en tir nan mi hring ti dan han soita ila mi ten thu an lo thlun fel to chuan mi hring thu thlung mai anina in tu man an phel ngai lo bel po an bel ngai lo Abraham ale achi tha hna chu pathianin thu atiam ani kha mitam tak chung chang asoi lo chi tha te tilovin mimal thu soin I chi tha ati zok ani chu mi chu Krista hi ani ka soitum chu he hi ani kumzali le somthum nuwa dan lo ta khan pathian thu thlun chu athia chuang lo athu tiam po chu atidang lam chuang hek lo dan zom wangin ro lua tu ni theise pathian thu tiam wang ani lowang pathian ero chuan athu tiam wangin ani Abraham hna ro lua tu apek tak ni chuti ni se dan hi enga tinge pe kani bo chian na hi engang tak nge ti tilang turin van tir ko te palaya mangin pe kani Abraham hna fa tiam kha alolan ma tan chawani mi pakhat tan palai o matul love pathian chu pakhat chawani si chuti ni se pathian thu tiam hi dan hian akalem ni kalte su e miti nung thei dan pek ni sela chu dan zomawang chuan pathian ma tu po thiam chan thei aniang chu nima sela lekha thu chuan engkim hi sual thu nuaya awm to atia ti chuan Isu Krista rina wanga don tur thil tiam chu aringa piang te hna pek ani rinna thu alo thlen ma kha chuan danin ni akwa khera rinna thu tilan fiani ma chuan min kai hruaya tin rinna wanga thiam kan chan theina turin dan chu Krista lama min kai hruai tu ania ma se rinna thu chu alo thlen ta ka wangin kai hruai tu nuaya kanom to love ti chuan Krista Isu in rinna wangin in zain pathian fate inita Krista baptisma changa piang te chu Krista chuan inin thuam ta ani Judale zentel boilo mi pale meichia om chuang lo Isu Krista chuan in zain pum khat ini Krista mi in ni to chuan Abraham tha te ini thu ti amanga ro lu tu te chu